Hello, wo in chu chau ka kang do na ke ma etur chan na chuan chuan packet chan ve cha ka sa ma chuan a chhum na hian chi ka al ngala fry no al le hian a ral lo du lu tu ka te khan a rem mo chuan tel tam lo te in ro deuh eng ma po pul lo ama long to pakan ang khan ke cha ka ni chu soy sauce tlem pol ka tum khata hian ka le swal ta ka do ai hian ka lo pol tam lu tu ka do ai na sen du ka mo atui lo pha chuang lo ma se he fresh deuh isen duk deuh ni lo ang khan kan katumani chu kamit thla khan kale swal ta sia artui fry le a artui ne e le don ni ton lai chu noodles e lo hlek kan tum ve ni